Awle thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Hei kan video kar lakah fakna hi inthlahrung chung chungin kan rawn dah lut ve thin a, youtube hi hna ah ber kan hman tawh vangin thlirtu leh min subscribe tu ten khawngaihin min lo hrethiam hram hram thin ula, min lo ning mai lo ula. Tin, a khat tawkin fakna hi kan rawn dah zel dawn a, i mi hriat thiamna kan rawn dil a, inthlahrung tak chungin kan rawn dah a ni tih hi min lo hriat sak ve dawn a ni. Tichuanin hei Putin-a'n Zelensky-a nena inhmuh a rawtna kha Ukraine lamin an hnawl a, chungte chu kan thlirin kan ngaithla ho vang a. Tichuanin Bawngkawn lama inkahna thlengah khan a kaptu pa kha Burma atanga rawn pem ang chi te kha a ni a, tin Prime Minister Modi-a Mizoramah a rawn zin dawn a, Chungte pawh chu kan thlir ho dawn a ni. A hmasa berin Ukraine leh Russia hi kan han chhiar ang e. Putin-a'n Zelensky-a nena inhmuh a rawtna Ukraine-in a hnawl. Russia President Vladimir Putin chuan Ukraine President Zelensky chu Moscow-ah a zin a nih chuan inbiakna neihpui turin a inpeih tih a sawi a. Mahse Ukraine chuan a rawtna hi an hnawl sak nghal. Remna siam a nih theihna atan Putin nena inbiakna neih hi Zelensky chuan a duh thu a lo sawi tawh a. US President Donald Trump pawhin a hran ve ve a inbiakna a neihpui hnuah hruaitu pahnihte hi hmaichhanah inbe ngei se a duh thu pawh a sawi bawk. Ukraine Foreign Minister Andriy Sybiha chuan hruaitu pahnihte meeting an neih hi duh mah se Russian rama neih erawh an duh lo tih a sawi a. Ram pasarih in meeting thlen hi an inhuam thu sawiin an zingah Austria, Vatican leh Switzerland te pawh an tel a ni, a ti. President Zelensky chu meeting nei tur hian a inpeih reng a, mahse Putin chuan thil a ti khawtlai zel a, rawtna pawm theih loh te pawh a siam zel a ni, a ti. Hruaitu pahnih te hian inbiakna an neih tak tak theihna tur chuan ram dangten Russia hi na zawka an nawr a ngai tih a sawi. Aw. Pawh ni sela he buaina hi chu a buaithlak ve khawp mai. Tichuanin hei Mizoramah India ram Prime Minister Pu Modi ji a rawn kal dawn a, bengvarna hianin a post a kan han chhiar ange. Prime Minister lo kal dawn avangin mipui hnen a ngenna Aizawl Traffic SP chuan Prime Minister in Mizoram a lo tlawh tur kaihhnawih a hnuaia tarlan ang hian mipui hnen a ngenna a siam ni 13 thlakua 2025 inrinni hian Honbul Prime Minister of India chuan Mizoram a rawn tlawh dawn. VVIP chet velna ah harsatna a thlen loh nan VVIP route Falkland peng atanga Bawngkawn Charmari Treasury Square School puikawn hi darkar hnih thum khar pawh ngai thei a ni a, mipui ke a kal leh lirthei vei vak ten hun kan sen thlawn loh nan lo inhma khua a pumpelh dan kawng zawh turin kan inhriat tirin kan inngen a ni. VVIP programme neih chhung hi chuan mipui lam pawh lirthei a vei vak tam lo turin kan inngen bawk e. Tin Thuampui leh School puikawn inkar kawngpui dungah lirthei bungrua leh thil dang engmah dah phal a ni lo. Aw, drone thlawh ang chi te pawh khan phal dawn lo a ni. Amaherawh chu state ralmuang kan nih kha hre reng ila, sorkar thuneitute thu leh hla hi zawm theuh a tha khawp mai. Tichuanin hei Bawngkawnah khan silai a inkahna a thleng a, tichuanin Branch yma pahnih chuanin thuchhuah intrawm an siam a, eng pawh ni sela a kap tupa kha tu chiah nge a ni a, khawi lam chhuak nge, khawi lam chi al liak nge a nih kan rawn chhui chho ang a, Bawngkawn veng leh Zotlang vengin a thuchhuah intrawm an siam hi kan han tarlang bawk ang e. Branch yma pahnihin thuchhuah intrawm an siam. Bawngkawn leh Zotlang Branch yma chuan August ni 24 25 zana Zotlang veng tlangval Lalhriat renga siak eng kum 21 son of Lalrawngbawla siak eng pistol a kaptu Rochhingpuia kum 44 son of Hai Tinsanga, a chungthu court-a ngaihtuah tura tih mek chungchanga a hnuaia tarlan ang hian innungrual takin thuchhuah intrawm an siam e. Rochhingpuia hi a thubuai ngaihtuah a nih chhung hian bail hmanga jail a chhuahsan kan remti lo. Thuneituten an rawn chhuah a nih chuan kan thiam dan leh tul kan tih ang angin kan do dah dawn a, a chungah eng pawh thleng se kan mawh a ni lo vang an rawn ti hmak a ni. An lung hi a awi lo viau a ni. Tin hei, khawlaiah lo insual buaiin aa mi nen lo inti thiam lo pawh ni ila kut tum hmangin mipa chuan inchin fel mai tur. Tin Mizo kan nia te te atanga Sunday school kan kai a, beginner atanga eng kohhran pawh ni ila beginner atanga senior department kai chhuak leh yma te lo inhmang thin. Nih chuanin mi hi lo intibuai pawn ila thi tur em hi chuanin tumah hian Mizoram a piang sei lian hi chuan kan duh ngai lo a ni maw? Kan hmelma te pawh hi kan huat ngawih ngawih te pawh Huat ngawih ngawih te pawh lo nei ta ila, va thah kher kha kan duh ngai lo. Vawi hnih khat insuala lo inhnek te kha chu a thleng ve chawk Mizoramah pawh mahse insawisak hlum te, inthah te, inkah ang chi te hi chu Mizorama pianga seilian te hi chuan kan ti ngai lo. Hei hi kan hriat a pawimawh khawp mai kan chhiar zel ang. Rochhingpuia hi a thubuai ngaihtuah a nih chhung hian bail hmanga jail a chhuahsan kan rem ti lo. Thuneituten an rawn chhuh a nih chuan kan thiam dan leh tul kan tih ang angin kan do dal dawn a, a chungah eng pawh thleng se kan mawh a ni lo vang. Aw, an rawn ti ve hmak a ni. Rochhingpuia hi a chhungte nen Burma ramri Kanin Champhaiah an rawn pem a, ruihhlo tawlh ruk avangin Champhaia an awmna veng pawhin pem lehkha pe duh lova an hnawhchhuah chhungkua an ni. Heng a ruihhlo tawlh ruk thin thubuai atang hian engtia zalen ta mai nge a ni a, hetianga a rawn zalen leh mai a nih chuan a chungah engpawh thleng se maw kan phur lovang. Aw. A background a tha lo ang reng khawp mai Rochhingpui hi kan sawi tawh kha Burma ah a sei lian tih a hriat reng a, Burma atang an rawn pem a, kan unau te kan tih lai hianin kan zia leh kan nunphung hi an rawn man thin lo kha tikhan thu ho te hmangin mi a kap nghal mai a nia khatiang tur kha a ni lo reng reng a ni maw kan lo intibuai palh a nih pawn kan lo inhnek palh a nih pawhin ah a chhe ber thleng tur ang hi chuanin i inti lo hram hram ang u Mizo vek kan ni a Zofate Ah, kan in pui a, kan in tanpui tawn lo a, hetia kan in kah mai chuanin hnam tlem kan nih hi hria ila ding chhuak tur kan awm lo mai thei a ni, kan chhiar zel ang. Trio atanga rawn pem kan unaute tia zem khat zen tura kan lo pawm tawh hnuah yma leh Kohhranin kan huat em em ruihhlo tawlh ruk pawh duh tawk lovin zalen leh chapo takin Kan khawtuala silai hmangin leilung fa dik tak a rik rap ngam hi kan run tak zet a, a awm ve tho mai ni e. Unaute tiin an rawn ral tlan a, kan lo tuam hlawm a. Hetia vantlang hmuna ual au taka leh ram leilung fate min kap hi chu a zia lo ve deuh a ni. Ah, raltlan zawng zawng leh Burma mi zawng zawng hi an sual vek lo a, amarawh chu awm tha duh lo te avang hian hian a awm tha duh loh te avangin a awm tha te kha an mualpho in an hming chhiat pha leh thin a ni. Zohnahthlak sticker in bela awlsam te a rawn pem lut te kan lo pawm zel mai hi in ngaihtuah chian a hun tak zet kan ti a, hemi chungchangah hian kan sorkar thuneitute pawn dan mumal tak siama khauh taka hma la turin kan phut tak zet a ni. Thubuai nei lai rengin engtin nge dan anga silai a neih theih? Hetianga tualthah pawisa lo kuta phalna petu hi kan dem hle a, sorkar thuneitu lam pawh silai license pek chhuah chungchanga khauh leh zual zawka hma la turin kan phut tak zet a ni. Rochhingpuia hi a thubuai awrh lai ang ngei hian hriatthiamna awm miah lova hrem kan duh a, Rochhingpuia ukil ni tura tang duh Zofate zingah kan awm a nih pawhin kan rilru nat zual na chhan leh duh dan kan han ziah te hi min ngaih pawimawh sak ngei turin kan chah bawk a ni. A thubuai tinep thei zawnga hmalakna awm apiang kan do dal zel ang an rawn ti. Aw, tunlaiah chuanin hei Midawi zep kan tih te hianin invenna ah silai leh chem eng eng emaw hi an pai thin a, tin tunlaiah hian hei mi hi tihbuai ngawt ngawt tawh loh tur a ni. Ho te te thu leh la ho te te ah hmel hriat loh hi va tihbuai ngawt loh tur hei invenna hmanrua te chem silai an lo pai a tikhan pawi rapthlak zawk a thleng thin a ni. Chuvang chuanin ah mi Hi kan hriat chian loh phei chu tihbuai ngawt loh tur tawngkam a sawi fel hram hram hi a tha thin khawp mai. Kan fimkhur tlan a ngai, kan khawlai nun hi a him tawh lo maw, invih mai te, inkah mai te mi hianin an harsat tawh si lo a, chuvang chuanin tleirawl zawk te kan lo kam nam deuh va, engtin emaw mi nen kan lo intibuai a nih pawhin Fimkhur i tum ang u, mi in silai leh chem an pai ru fur tawh tun laiah. Chuvang chuan chhiatna rapthlak zawk a thlen hma fimkhur a tha khawp mai, kan chhiar zel ang. Midang tana pawisak nei lo leh thenawm khawvengah pawh nungchang mawi lo leh mi chapo tak a nih thin avangin pawi nasa zawk a thlen loh nan a chungah hremna hi na zawk leh rei zawk kan ngiat tlat a ni tiin Bawngkawn yma leh Zotlang yma chuan thuchhuah intawm an rawn siam a, a awm khawp mai hei. Ah Myanmar, Burma atang an rawn pem a, Zohnahthlak kan unaute an nia, amaherawh chu Mizo Society hi an rawn hrethiam chiah thin lo. Sunday School beginner atanga senior department kal chhuak te hi chuan mi vih mai te, Mi va ka va thah mai te hi theih loh tur tlukah hian kan rilruah hianin a awm nghet tawh a, mi kan va huh a, kan insual a nih pawhin thi em khawpa insawisak ang chi te hi kan duh thin lo. Hei hi in rawn hriat thiam ve a ngai. A rawng thei ang ber atiang mi tam laia kan inkap thin hi chu a zia lo khawp mai. Eng pawh ni sela thil tisual thei kan ni a, insiam that ngai vek kan ni. Tin, tunlaiah hmel hriat loh te hi tihbuai ngawt ngawt tawh loh tur kan tih kha. Hei invenna an lo pai ru fer fur tawh a, nunna hi a hlu si a, chuvang chuanin mitin kan fimkhur a tha khawp mai.